Take für heute. Busra chu ni khoshelowin leya alo murenga alo harnu chuan alif le midang ho po amuto lo ina chuan ledvatin alif chu tuitakin alo mu a Busra hi apasal boralta adam te chung ko hian andu lowin in nei po anrem tilowa adamanu mumanga hian Busra chu makle rap thak tak taka amu thin wangani atuka Aziz chu Busra che na ina vakalin telefon te chu asiam that sakmol mola Busra hena chuan alifi ngai ventura local an omem ti zotin Busra chuan anom lo thule selimero a local thu in alo chang Davuta tu te room chu toisle thildangin alo nok noi maya Davut chuan tuilum siamin atu te phekhok chu su ka lo tuma atu te hena chuan thoto turati in phekhok chu asu chun zom mol mol reilo te atu te ru matang chuan thom ring tak lo chuakin man mo takin avalut ngal room chunga toisle bungro then khatte chu lo dar noin thinrim zetin atu te chu a hawa parda phen chu bi in a phone alo ri chun zom phone betu rakal ngalin parda phena chuan atu te lim alo ding renga chumin hu chuan damdo in lama kalin police station atanga phone call adon thule alif chungte a hriat chu to thu avashil Aziz chuan barsale haliate powakovin Davut chuan alif chu an thenom khua cheng imam fanu ani thu alo soya chuti lai chuan Busra chuan alifi out thom she in damdo ina atlan lut ngalwat mase midang zong chuan alifi auri chu an sheve lo thung Busra hi awathlen chuan alif chu lo mu hilin alifi rakri a hriat chian ema wang chuan makati kher mai Selim chuan an school no pang pakhat ali chu class bana omko fual turin aloti a Davut po alif ruin an khothen om pan turin ain bot sai mekbok Busra chuan alif hotur chu ahlim lo riau ni a hria in a thlir zui vong vong Semal po anina chuan meise trap thom she in fia turin in chunglam panin a chho ngal ruma wathlen chuan anu pui tharau chu in oklum tur anga lo omin ahuna thleng to selima thudik shil to ro aloti tamai school lama chuan ali chuan selim hena chuan anu chu miswal tak ani thule athi watarin thu alo shil selim chuan mi zong zong an la thi vek tur thule nuala neya wanga hlip taka anun mang turin ati ali chuan thi chu a hlau lo thule anu kuta thi ero a hlau thu in alo chang kuang lema zete chu entirin davuta tu ten ziak tura anti thushilin meche doctor pakhat an khua local tur chungchang te po asoi chuak turkan le kadar te po damdo ina basra mutura localin apa chu pathatak ani thule anu chu engwanga local velo nge ani anlo zot Busra chuan ani po na awang chawa local ani thu alo changin anu chu a local ve thailo thu a hril bok chuti lai chuan hulia chu localin kadar chuan mamo ane ni chuan soishe lo turati in an chua sana chumin hu chuan selim po damdo ina chuan localin Busra chuan alif chungte an hriat to thu alo shil Selim chuan alif putura kalatum thu lo soyin Busra pon kalvedu thu alo soya Selima ina karla tura kalmasa in konga an kalai chuan Peter pakhatin Selim chu anin bula local to lo turin alo ti a Selim chuan Peter chu hati sani thule Aziz pi ani thu ashila anin bula local to lo tura atina chan po a hriat lo thule khuami te chuan Peter molti a an ko thu te ashila an kaliam nu chuan hatis chuan erong bol ngal mol molin abul maya chuan ramhuai jin chu aloin lan ta thut mai jin chu Aziz anga loin lan le in azualo tur thu ashil nu chuan ashoka areka reilo te a bongalin Aziz po alo thleng ve che hatis chuan tun maya khan ama ang che alo kal thule tha tuma alo bei thu alo shil
Aziz chuan ril rufim tak mang turati in wasruma alu sana Selim le Busra te po alif te in chu vatlengin imam chuan alo dong songa imam nena chuan afanu alif pulok andu thu lo shilin imam chuan afanu ming chu alif ni lovin umran ani thu alo shil in chung an lu nu chuan Busra chuan umram chu bia in umran chuan lau thong mel zetin apa nena chuan tu tenge an ni alo zot umran omdan chu makanti in an the thiam lo khermai karan let le nu chuan umran ni chungchang chu seidunin makti na in an khata chuti lai chuan Davut po zanria lo egin anung lama cher tlu wang chuan hoiletin a thlenga han en le chu a cho chu alo bo then ti amu ma se atu te an ni ringin anui de vurvura Selim chuan Busra chu a chen na ina thla in Busra chuan atu ka apa thlan omna zon pui turin asoma Selim chuan zingdar saria loin peiman turati in Busra chu ina alut ngal Busra chuan anu kolin atuglama apa thlan omna anzon tur thu ashila chuti lai chuan pon lama tangin mi tu emo in Busra chevel te chu anlo thlir renga chupa chu Busrai pasal adama boral dona pon lama tanga lo thlir reng tu khani Selim chu building an ro san to a vakalin room pakhat alo enga building chunga chuan lut zelin room pakhat awathlen chuan Busra lo thlir reng tu putar burhan kha lo omin Selim nena chuan anu tharau amule empty alo zot Selim chuan thlan mola anu tharau amule thushilin tun trum chu aswong tu na mai mai ani to lo ti asoi bok burhan chuan anu tharau chuan thil shil du anei ni a angai thule abulakal tura aduni a arin thu alo shil chun lama meichia a chopui chungchang chu zotin Busra chu angai na empty azon bok Selim chuan angai na empty a riat big lo thule ama thil dang lam tak a omnia a riat thu ashil askul naw pang pakhatin ama awanga Busrai an khua a local tur thu alo soilok thu te soyin burhan chuan naw pang bula om tam vak lo turati in chu chuan tharau sul laka a inven him theina ati chaklo thei thu ashil chuti lai chuan an ma a crystal plate chu lo che in burhan chuan Busra laka film khur hle turin ati anu tharau amule du ni chuan athu soite chu zom tlat tur le film khur taka om turin atibok Selim chu mun makzet maya loadingin Busra po alokala Selim ma a ran chopek na thlenga thilanda chu bi in jin chuan thinrim zetin alo pan nai bok Selim chuan atel lawa akhosak thailo thushilin ankut invon antum lai chuan Busra chu thil enginemo alo nuk son ta dor mai Busra chu amang sia tang chuan lohar chokin Davut chuan laulo turin alo ti a mase amu manga tang bok chuan lohar chok le in mumang chong anei lo ni